Awle, i he ka mumanga sawma mumang ang maia mumang chu a ni lo a, he sawma pakhat chungchang i pek chuan a ti a, khawvel pumpui chunga thu a i ka ding ka vei ka hnung leh ka hma a engkim mai hi min hmuh tir a, tichuan Chutiang anga phai buh rual tak sang bik hniam bik awm lo hring dum nghul mai thli fim in a rawn chhem chhawk nghawlh awh chhawk in chhawk awlh ngheuh ngheuh anga mawi min hmuh tir ang chiah khan hetiang hian ka siam ang che a tih ang chiah khan i pek loh chuan a tih a ka thutna ngaia ka han thu leh ka han phu leh zawk kha. Ka hmaah hian lei khaw ro hi a awm a ni. Chu chu min entir a, Lalpa'n. Khang te kha chu a la nep li tuk min ti a. Tichuan, hnahthel ro em em mai, a ro zia chu a sen eng ro em em mai hi a ni a. Chu chu boruakah lei dai lo, van dai lo, ka hma ka mit zawnah chiah hian Ti hian a let a let mai a, kan hawi lahin thiang mah a tleh bawk si lo a ni. Chuti chuanin chu hnahthel hetia let let ang mai chuan mi hmuh tir a ni. Hetiang chiah hi i ni ang min ti ta a ni, ka pek loh chuan. Chuvangin ka rawn sawi duh laia chu kha sawma pakhat ka va pek ngam mai loh khan chhan a nei a, i Ka Kristian puite kha biakina Pathian fak leh chawimawi tura kal hote dinhmun ka thlir khan an inthuamna, an thawmhnaw inthuamna ropui lutuk te, keini ang mi rethei leh mi harsa te tana an zinga Pathian fak leh chawimawi tura va tel ve kha i Pathian chawimawi chu chakin duh hle pawh ni ila, mihring mihrinna khawp vel thlirna atanga thil zahthlak tawp khawk anga lanna a nei a ni. Chuvang chuanin heng hi kei chuanin thusawi te ka thiam lo a, a lo ngaithlatu zing atanga thuhril rawngbawlna nei thintu sermon thiam tak tak ten a ngaihna inhriat ka ring a, sermon a keng tel vek a ka mumang zawng zawng hian chu chu in lo ngaihthlak Leh zelna turah pawh nangmahni ah Lalpain hna a rawn thawk turah ngai ila, Lalpa'n a rawn thawk ngei anga. He ka mumang hian awmze thuk tak a neih zia kei chuan sawifiah thiam lo mah ila, Lalpain a tu tan pawh he zan mang te chhun mang min pek te hi keimah mimal tan a ni lo a, a hming ringtu zawng zawng te tan a ni. Kan tih tawh kha chu chutiang angin in tan pawh a ni tih hria in nangmahni in he Lalpa kawng kan zawhna Krista hnung kan zuina kawnga a rawng kan bawlna kawngah te amah fak leh chawi mawi tura kan inpawl hona ah te engtiang anga khawsa tur nge kan nih tih te a sawi thiam zawk ten Lalpa ropui nan Sermon thupuia a hman remchan lai awm zawng zawng te in rawn hman theih hram pawh beiseiin thahnem ngai takin Lalpain chhun mang leh zan mang min pek te ka rawn sawi a ni tih kha min hriat thiam sak turin ka duh cheu a. Chu i pek loh chuan a ti a, ka awm dan tur chu engmah lo mai tihna a lo ni reng mai a, kha ka hma zawna hnahthel thli pawh tleh lo a, a let A let kha engmah lo mai tihna ang a lo ni reng mai tih kha tun hnuah Lalpa'n min hriatfiah tir a ni. Chu mi effect nasat zia chu ka chhungte leh ka thiante ngei hi a hrechiangtu an ni a, ka sawi satliah lo a, ka sawi mai mai lo a, khang kha mang satliah, hriattirna satliah, keima suangtuahna leh zel dinna a ka thil hriat mai a nih loh zia chu Ka chhungte ngeiin ka tuar zia pawh a takin an hria a ni. Ka nu leh ka pa te, ka u leh nau te leh ka then leh rual te, ka nupui leh ka fanau te thleng hi a hretu dik tak an ni a. Thil a taka thleng a mar chu a zawng zawng sawi dawn ila, kan sawi fiah seng mai dawn lo va, kan program te nen a inmil dawn lo avangin tikhan duh tawk mai ila. Chuvangin he Pathianin tih tura min pek Va tih mai hi a hming ringtutena kan tih tur a ni tih ah hian lungawi ila, amah chu Lalpaina min hriattir loh, min pek loh ram keimahni thahnem ngaihna avanga va tih chiam tum pawh chu pawh chu Lalpa hnialna leh Lalpa thu kalhna a ni tih pawh hi kan hriatthiam tlan pawh ka duh a ni tih kha ka rawn sawi theih tawk ni hrih sela. Awle, Sangkhat zakua sawmriat leh pakua kuma Pathian Thlarau Thianghlim pawlna ka dawn a hlimchhawna a ngaihna ka hriat mai thiam loh ka mumang dang te ang bawk a, a awmzia ka hriat loh. He mi kumah hian mumang mai ni lovin a taka thil thleng ngei Thlarau Thianghlim aw min betu ngeina min biakna aw a ni a. Changkhat zakua sawmriat leh pakua kum Aizawl atanga Burma kan khua a hawng tura motor a ka chuan mek laiin Lai tui khaw daiah vanduai thlak takin accident kan tawk a, chu mi kan accident na ah chuan a che sualna pawlah ka tel ve a, chu mi tuma thlarau thianghlim min betu min biakna aw chu tiang hi a ni a. Ka hmik ngeiin chu ka aw hriat thin tho chuan Aihnun tiin min ko a, kei chuan Lalpa ka nunna hi he khawvela i rawngbâwl tura min hman i duh anih chuan min zuah sak hram ang che, amaherawhchu i thu ni sela tunah ka nunna hi I la a nih pawhin khawngaih takin i kutah min kawl ang che tiin Pathian hnenah tawngtaina ka nei a, thinlung tawngtaina. Chutah chuan min betu aw chuanin keia hawi lam lo beiseina lam ang ni lovin tihian a aw chu min hriattir ta zawk a. Aihnun eng chen nge he i lei Ti samawina zawng hian i vah i vah dawn tiin aw chuan min bia a. Tichuan ka bula lei leh hnah khawro bawlhhlawh te chu min hmuh tir a. Chung ka han en mek lai chuan i bula king bawlhhlawh leh lei khawro pawh tluk lo he i taksa mawina hi Eng chen nge i zawn dawn? tiin Lalpa in min bia a ni. Chu chu a awmzia hi ka hrethiam lo em em a, amaherawh chu awmze nei takin Lalpa in a aw min lo hriat tir a lo ni a. Hei hi keima dinhmun ngawr ngawr lam ni lovin Lalpa ten a mi tena kan hriat tura a duh ang hi ka hnenah Thlarau Thianghlimin Min hriattirin a rawn inpuang thin a ni tih tun hnu hun rei tak hnuah min rawn hriatfiah tir ta zawk a ni. Chu chu ka hriatthiam dan a ni a, chuan a lo ngaithlatu mipuite pawna inhriat tura ka duh chu a ngaihthlak a nuam zawng, ngaihthlak a nuam zawng emaw hemi mihlimte kan tih hemi mihlimte duh dan leh Evan tena Thiam tak maia an sermon ang a, aw nge aw heng aw Evan tena a thiam taka an sermon ang a, ropui taka ngaihthlak lo tum lo turin ka ngen duh cheu a, Lalpain a sawi tum he keimah kal tlanga a mite hnena a sawi tum min hriattir a duh hriat tuma min lo ngaihthlak sak turin ka ngen duh cheu a ni. Hei hi Pathian Thlarau Thianghlim pawlna leh hriattirna awmze rei tak a lo ni tih tun hnuah kei pawhin ka hrethiam chauh a ni a. Lalpa min hruai dan hi keimah ngei pawhin vawi tam a Thlarau Thianghlim pawlna leh hriattirna te he ka nitin nun rama ka tawn hriat ngei tura Ka chunga thil Lalpa in a thlen tir kan ti dawn nge thlen a phal ang chi te hi hrethiam lovin ka hun hi ka lo hmang fo thin a ni. Chuvang chuanin nangni pawh in lo ngaihthlakna zawnah buai taka in duh ang zawnga ngaithla lova Lalpa in a miten a miten a kan hriat tura a duh a awmzia hrefiah thiam tura in lo ngaihthlak a, a Bible lehkha thu te nena eng nge en zawna i lo chik hram hram tur hian ka duh tak zet chu a ni. He thil Lalpa in e i taksa mawina a tih hi keimah ka mimal nun pawh a nih rual rualin keimah anga a hmangaih fa a thisen thianghlim a tlan sa te, a hming ringtu tena kan nitin nuna amah Lalpa hnung kan zuina turah te kan ke pen dan kan thiam theihna tura Lalpa'n kan fimkhur theihna tur leh Engtin nge kan tih ang? Ama duh dan kan lo hriatfiah thiam theihna tura Thlarau Thianghlim pawlna leh hriattirna a ni tih kha min lo hriatthiam sak turin ka duh tak zet cheu a ni tih kha ka rawn sawi lang duh a. Tin, hei mumang dang ka rawn sawi leh ang a, Lalpana min entir a tum hi Hun rei tak hrefiah thiam loin ka awm a, lunghlu ka lo lai a tlangah hian chu ka lunglaih chu lunghlu hring a ni a, tichuan chu lunghlu ka laih chu pahnih ka lo lai chhuak a, pakhat chu a tha a ni a, pakhat erawh a chhia a ni. Tichuanin chu ka lunghlu laih chu hawnpui tumin ka lo keng a, tichuan ka laihna hmun atang khaw lam panin ka lo hawng a, amaherawh chu Min be thintu palian pui mai ka hmaah hian awm angin ka hria a, ka hmu a, ka hmu lo tiin sawi ila a fiah ber awm e. He ka mit, ka lei mit hian ka hmu lo a ni. Amaherawh chu ka thlarau mitin a ni ka hmu ka tihna zawk chu. Chu chu, chu aw ngei chuanin Aihnun tun chu a la hun lo Tiin chu ka lunghlu laih a tha zawk chu min laksak a, a chhia erawh min laksak lo a, a chhia kha chu ka la keng reng a ni. Tichuan chu lunghlu chu kum hrang hrangah kum inang lo, kum hnih kar danah te tum thum ngawt Lalpa hian min lo hmuh tir a, a awmzia erawh hriatthiam har ka ti a, e thlarau lama miril kan tih ang chi te ka lo rawn tawh thin a, pastor te leh rawngbawltu Evan leh tual upa te pawh hriatfiah tumin ka lo rawn fo thin a ni. Amaherawh chu mihring ram atanga Lalpa ina hriatna a pek a te an nih loh chuan inhrilhfiah chi rual a lo ni lo a, amaherawh chu Lalpa a thu a ni a, a rilin awmzia thuk tak a lo nei zawk a ni. Chutiang bawkin lunghlu eng min hmuh tir leh a, chu lunghlu eng mawi tak mai chu tlang leh tlangina a hual tlang karah dil mawi tak mai a awm a, chu dil chhung dil mawngah chuan lunghlu eng mawi tak a lo awm a ni. Chu lunghlu eng chuanin Chu dil chhung zawng zawng dil mawng leh a dil chung zawng zawng pawh em chhuakin mawi takin a lo eng a. Chu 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 dil chhunga lung leh tiau thenel na lamin a fiah takin a lang a, a fim hring nghulh mai a ni. Bawlhhlawh reng a awm lo a chu dilah chuan chu mi dil Pana chu lunghlu lak tum chuan mi tam tak ka hma a pasal tha tam tak te an lo kal tawh tih aw chuan min hriat tir a ni. Chutah chuan chu lunghlu la tur chuanin he pasal tha tam tak ka hma a lo kal tawh te leh lo kal mek te pawn chu lunghlu la tura an kalna kawngah chuan a then kawng chanve ah beidawngin an kir a. A then an chau a kawng sirah an tlu a, a then erawh an sa ruak a. Tichuan a then erawh i tlem te a hmun an thleng a ni. Chutah chuan kei pawh ka kal ve a, a hmun chu ka han thleng ve a. A hmun thleng thei chu mi tlem te kan ni. Chutah a thleng thei a te pawh chuan chu lunghlu chu tumah la thei reng an awm lo a. Chutah chuan kei pawn lak tumin chu dil chhungah chuan ka lut a, chu lunghlu chu ka kut pahniha hupin ka la a, tuibing chhirin tuipawn lamah chhuak turin ka intlawh a. Nimahse tuipawn ka thlen chiah chuan ka han ding chhuak a, chu ka kuta lunghlu eng mawi tak chu a lo bo a. Tichuan mak ka ti em em a, tichuan dil kam tuipawnah chhuakin engati nge ka la reng si a, A awmna ngaiah bawk a awm leh theih tih a mak ka ti em em lai chuan min be thintu tho chuan ti hian a sawi a ni. Aihnun, tunah chuan i la la thei lovang, min ti a. Eng a ti nge tia ka zawh chuan a hun a la thleng lo min ti a. Chung ka hma a pasal tha kal ta te, a then beihkawng chanve a beidawng a kir te leh a then chau a kawng sir a tlu leh a then saruak a hmun thleng mi tlem te ni mahse tumah la tu leh la thei reng an awm loh thu chu ti hian Lalpa in min hriat tir a ni. Tuna keini ringtu intih te hian ngun taka he Lalpa'n mang rama min hmuh tir hi a awmzia Kei a mang neitu tan chauh ni lova, nang leh keina kan hriat tur pawimawh tak Lalpain min hriat tir duh a nei tih erawh a chiang em em a ni. Chu chu he kan hrichianna, he kan rinna kawng zawh meka kan kal danah hian a bik takin he kan Zoram hrichianna, he ringtu Inti tena he kan biak kan Pathian kan rin a rawng kan bawlna kawnga he kan kalna kan kawng zawh mek hi kan chhui chian a, kan zir chian a ngai a. Chu kan zir chianna turah pawh mihringte finna leh he mihringte hriatna ram atanga he Pathian thu hi hriatfiah rual a ni lo tih hi kan hriat chian a, Lalpa kan innghah ngam a ngai a ni. Mihring rinchhana hriatfiah kan tum chuan kan hrefiah zo dawn chuang lo a ni. Chu chu kan hriatfiah theihna tur chuan amah kan Pathian Thlarau Thianghlim hnenah thinlung thlarau tih tak zeta tawngtaina nena kan dil a, amah a lehkhabu min lo hnuchhiah, a mite kal tlanga ziaka min lo hnuchhiah he a lehkhabu thianghlim thu te nen tangin Lalpa kan rawn a ngai tak zet a ni tih hi Lalpain min hriattir a tum a lo ni a. Tah chuanin chung kawng chanve a beidawng a kir leh te, a then chau a kawng sir a tlu te, a then saruak te an lo awm zut na chhan chu tuna kan dinhmun, kan ringtu dinhmun, kan kal dan hi ngun taka kan zir chian a ngai a ni. Chutah chuan a bulah han kir leh lawk ila, a hmasa bera i Lalpana min lo hmuh tir Kha sava rualin a ei tur tak pakhatin a an za atana a ken a lo thlauh lei a tla a boral ta a kha. Kha kha zawn leh tur a ni kan tih tawh ang khan kan hmuh hma lo a kan zawn a ngai tak zet a ni. Chutiangin Pathian Thlarau Thianghlimin a min hriattir a tum, min zirtir a duh leh kan tih tur leh kan tih loh tura a duh hrechiang tur hian amah Kan Pathian duh dan hre tur chuan amah kan Pathian vek kan rawn a ngai tih hi ka han sawi duh tak chu a ni a. Chutah chuan kan zain a tu bik tih awm loin, a tu tan bik ni loin amah a hming ringtu zawng zawng ten he kan Lalpa hnung hniak hnung kan zuina kawnga rinna kawnga kan ke pennaah hian Kan fimkhur a ngai tak zet a, he fimkhur lohna tlang atang chuanin tunah kan dinhmun pawh han thlir ila, mahni ngaihdan leh duhdana he rinna kawnga ke kan lo pen nasat eh kan lo pen nasat zia te, tichuan a huho a bil ang chi te leh Lalpa duh dan zawk rawn lo a, keimahni mihring ngaihdan leh rin dan zawk a lal rawngbawl kan tumna zawk hi hei hi Lalpa duh dan a ni lo. Amah kan Pathian ina a duh ang taka ama thu chu ama thu a nih anga keini a hming ringtute chuan lo zawm mai tur kan nihna zawk hi Lalpa in Tun hunah a mitena kan hriat tur leh kan zawm tura a duh em em a ni. Chuvang chuan unaute u, i fimkhur ang u. Rinna kawnga kan ke pennaah hian Lalpa thu in nge ka pen, keima thu in Pathian duh dan rawn lo a, keima duh dan chu Pathian duh dan anga Lantir ka tum phawt chuan chu chu Pathian thu kalh kan ni zawk dawn a ni tih kha ka han sawi fiah duh a, amaherawh chu ka sawi fiah thiam meuh lo a, in mi hriat thiamna ka duh a. He mumang hi tum khat mai a ni lo a, kum hnih kum thum danah te khat deuh deuhin Lalpain min hmuh tir a, a chhan chu awmze thuk tak a neih avanga ka theihnghilh phal lo a Lalpain hei hi min lo hmuh tir fo thin a ni. Tichuan engvangin nge a la hun lo a tih na chhan a hunah chuanin i la ngei ang min ti a, tun erawh a hun a la thleng lo, a la hma tiin ka mumangah min lo hrilh a, a tum thumin chutiang hlir chuan chhanna min pe a ni. Chuvangin unaute u, heng Lalpaina mumang mak tak tak, mumang hrang hrang min pek hi i kum hran hran, hun hran hrana min pek ni mah sela, a bul atang hian a tawp thlengin i a inzul vek a ni tih amah a lehkhabu thianghlim atang leh amah thlarau thianghlim hriattirna atangin fiah takin i Ka hrefiah thei a ni. Chuvang chuanin unaute u hei hi i zir chiang ang u. Mahni ngaihdan leh duhdan te Pathian mai lova, amah kan Pathian thu zawk chu a thu ang zela i a mi tena a hniak hnung kan zui hun a ni tawh tih hi hre thar leh ila kan hriat thawh hnu mah ni sela. Chuvang chuanin amah Lalpa ah zawk Engtin nge ti a, amah rawn rawn chuk zel a, i kan ke kan pen a ngai tak zet a ni tih kha he sawmriat leh pakua sawmkua kum Lalpa ina mumang hmang leh a tak ram hmanga min pawlna a ni tih kha ka rawn sawi lang duh bawk a ni.